Lui kalna kan thil tawn ziaktu zam vela tawn hriat hrang hrang te hi ka lo ngaithla ve thin a, tun tum chu ka thianpain kan thil tawn kha ziak ve rawh tia min nawr nasat em avangin ka rawn thai lang ve dawn a ni. Thu ziak mi ka ni lo va, ka ziak kim vek seng dawn lo va, amaherawh chu ka thil sawi tur te hi a tak nge kan tawn a ni tih hi min lo hriatsak dawn a nia. Zan khat chu kan nu nen tap chhakah kan thu dun a, eng eng emaw sawiin kan titi mial mial a, kan titi lai chuan ka thianpa Manthanga kan in lo lehna tur hre lo, kan in hrik tia kan nu chhaih fiam fo thin chu a rawn lut ve leh ta hlawl mai le. Ka thiana hi tlangval a la ni a, mahse kum sawmli erawh a hlat tawh lem lo. Kan rawl thar hlim hlawt atanga inzui chawt kan ni a, kan nu pawh hi min rukpui a ni nghe nghe. Heti taka a tlangval rei chhan hi a hmel a chhiat em em vang a ni bik lo va, kum thum lai a lawm nu lo ni tawh Sangkimin hun lo taka a boral san vang zawk a ni. A bialnu thihna hi a la na em em a, tun thleng hian bialnu tia sawi tur a neih lo zui phah ta reng a ni. Fiamthuin nula leh nuthlawi te kan han hmeh bel ve thin a, mahse engah mah ngai ngai lo va, tleirawl duam tak tak pawh an tam a, tin, amah duh ve tu pawh an awm lo a ni bik lo va, mahse amah berah hian a uksak duh lo va, chuvanga na tlangval ta reng a ni. Kawng lehlamah chuan ka thianpa hi ka ngaisang ang reng viau mai. Heti tak hian mihring te hi a lo inhmangaih thei ni maw ka ti rum rum thin a ni. A lawmnu a thi atang pawhin kum tam a vei ta. Mahse heti hian thi ve tha ka tum a ni ber a ni ta chu nia. Heti taka hmangaihna la na leh la thu taka a hmangaih tana a rinawm em avang hian ka ngaisang em em zawk a ni. Mahse, thian a nihna nupui fanaute nei ve se la, hlim takin a fate kianga awm ve se tih erawh ka duhpui reng thung. A rawn luh takah chuan a rawn ri leh hlut a, kan nu zial zial sa chu lain a tan khu leh tual tual a, kan nu chuan nupui zial zial saktu che pawh i hmu ve mang si lo va, i dam chhung chuan ka meizial hi i zu tluk tluk mai dawn a nih hi tiin a lo fiam a. Ani lah chuan nui duh miah lo hian zial min zial sak chak hi an tam a, nangin ka zial tur i zial pha hi lawm hle rawh a lo ti let ve a. Midang zial chak an awm te chuan ka kian thei lutuk ang, zial tir mawlh mawlh rawh kan nu chuan nui hak hak chungin a lo ti ve a, kan in atangin a hla Kan in atangin a hla ka lam kawi peih lo a ti leh hmuk a, kan nu chuan Aw an rawn dah mai dawn alawm chutianga zial zial chak te chuan a lo ti leh a, a dang tawh dawn emaw ka tih hnuah ni dawn tak e a, i zial sa hi ka lam kher ngai lovin rawn dah tawh la tha ang a ti ve leh a, kan nu chuan a darah bengin i zam lo ham ham sia maw a ti a. Eng nge maw in pa tana ka ruk chhuai nih hi tikhan lungawi deuh khan zial mai mai te ti a, an infiam dan velah chuan ka lo khi ve sung mai bawk. Thu dang dang sawiin kan titi zel a, kan nuin thingpui lum hnuah chuan thingpui in pahin ka thianpa chuan naktukah eng nge tih turin nei em tih min rawn zawt a, ka neih awm pawh ka hre lo tia ka lo chhan chuan ka thiana chuan naktuk chu damdiai luiah i zu kal ve teh ang. Chakai an kai riau an tih kha a ti a, ka nu chuan, Ni e, zuk kal tak ro, chakai ei pawh khat viau mai, ei pawh chak awm alawm, kan fate tak hian an rawp a nia, len chhuah te keng ula, sangha pawh rawn man ula tha ang a lo ti luam a, Mana chuan, Patling tih ti karah hmeichhia in lo inrawlh ve chhen a, a lo ti hmuk a, ka nu chuan, I chhia a lo tih zawm nghal zat bawk. Kan innel a, na tak takin kan nu nen phei chuan an infiam a, an inhuat phah lem lo thung. Nia, khua te lo var phawt sela, kan thaw dam viau chuan kan kal dawn nia ka ti ve mai a, kan nuin thingpui vawi hnih zet a lum zawh hnuah chuan a haw ve thei ta hram a ni. Zing khua lo var a, Mana chuan vawiin lam chu i peih dawn ta em? a rawn ti lut nghal zat a, len chhuah tur awm tak a rawn keng bawk. Pe e a ka lo tih chuan len chhuah hi siam nghal ang a ti a, kan buaipui ta nghal a, kan inpeih fel hnuah ip tur te kan siam tir leh a. Kan zawh hnuah chuan chaw ei turin min haw san ta nghal a ni. Tukthuan bar khamah chuan ram lam panin kan inzui chhuak a. Aibuh kan va laia in lamah hawn lehin kan kheh a, kan rawh lum leh vek a, kan thliar sang bawk. Chhunah chaw kan bar a, kan ei bang chu bawkin damdawi lui lam pan chuan kan kal ta nghal a ni. Lui kam kan thlen chuan mei leh mei te zu leh te te in kan zuk zawh chuan aibuh chu lui mawng lam pan chuan kan chiah thla zel a, kan ken ang ang kan chiah zawh hnuah chuan kan chawl leh a, meizial kan zuk leh vang vang hnuah chuan kan len suah pawh kan kawngah kan hreng a kan veh chho tan ta, chakai chuan an lo bawm tha duh phian mai. Sangha pawh an lo leng sap sap a, kan len suah chuan kan man zel a, no khat vel tur chu kan man tawh awm e. Chutiang chuan lui zat ve vel chu kan kal chho va, I chawl phawt teh ang, meizuk pawh chak awm alawm, a tih takah chuan kan chawl leh ta a ni. Mei kan zuk zawh hnuah chuan tan leh nghalin kan chiah tanna kan thlen chuan sangha pawh no hnih awm vel lai kan man tawh. Chakai pawh kan aip zat ve dawn chu kan man der mai. Kan chawfun chu kan bar nawk nawk a, chaw kan bar zawhah chuan meizial kan zu leh ta. Kan puar a tlak hnuah chuan a chhuk zawng bawkin chakai chu kan ve thla leh tan ta a ni. Chakai pawh chu kan man ve leh nual tawh a, chutianga kan buai lai tak chuan naute nui ker ker thawm kan hre ta thut mai le. Kan hawi thla nghal thuai a. Mahse tumah kan hmu mai lo va, Mana chuan phawk hru hian i hre ve em? a rawn ti a, a meng phawk lutuk chuan ka nuih chu a ti za tlat pek a, ka nuih nghek mai. Mak chu min tih hmel em em leh nghal, mahse kei pawh chu ka nui rei lo teh e. Naute nui thawm bawk chuan ka nui lai chu min ti tawp ta tlat mai a, kan hawi thla a, kan thlang a li ve deuh chu a rawn phuan burh burh mai. Kan inring lai chuan naute lu lian em em mai, a lu chu sawl per pur hi ni a, ngo ngiak mai leh dang em em mai hi a rawn chhuak hlawl mai nih chu. Ka hlau lo a, mak ka ti zawk, a mit la chu a pawngin a lian em em a, a hnar pawh i scooty tiat dawn a ni. A ka reh lah chu a zau em em a, Mana chuan, Khu, i hmu ve em? a ti chul a, chu naupang chu ka en reng a, a mit chu a chhuk zawnga khap lovin a kham phei zawng chuan a khap fak fak mai. Chu tak chuan mihring a ni lo tih min hriat chian tir nghal a, chutah le a hma nui ri kan hriat ang chuan a rawn nui leh hak hak mai. Lungpuiah chuan bawk vak kaiin kan lam hawi chuan a rawn thu leh ngat a, a kut te reuh te chuan a ka reh zau tak chu hup a nui leh ta, chu zet chu ka rap ta khawp mai le. Tlan ang ka ti a, kan chhuk tawhna lamah chuan kan tlan ta lawp lawp mai a, peng kan thlen dawnah chuan kan ding a, kan hawi thla leh a, mahse lo awm tawh lo. Kan hawi let leh chiah erawh chuan kan chhak lamah chuan chu naupang chu a lo awm reng mai. A ka hup chuan mi lo nui leh hak hak tawh nih chu. A rap em em in kan pennaah chuan kan tlan thla leh ta hlawk hlawk mai. Manala chu a tlan tha thei der lo leh nghal, min rawn au reng a, mi lo nghak teh a ti deuh reng bawk. Hlauh ve tho nen patling pui naupang hlauin kan tlan chhe lawp lawp a, nui chu a za deuh bawk si a, mahse amah hmuh tur a awm tawh si lo hian a nui ri erawh a rawn ri leh hak hak thin. Kan khawdai kan thlen thleng chuan chu nui ri chuan min zui a, in kan thlen chuan kan chau lutuk chu kan chhuatah chuan kan tlu tawp mai. Kan hahdam deuh hnuah chuan ka ngaihtuah let a, a rap awm rualin ka nuih chu a za tlat pek a nih chu. Naupang te si khatiang taka a patling zawkin kan hlau a, khatianga hlau min siam te chuan ka nuih a ti za a. Ramhuai naupang mah khatianga an hlauhawm chuan puitling phei chu an rap awm khawp ang le ka ti rilru ni. Hmana hlau si, tlan thei bawk si lo te kha ka mitthla let a, ka nui suk suk mai. Hmana erawh chu a thu tak ngul a, a hlau viau a ni ngei ang. Ka hlau lo chu ni bik lo va, mahse, kan awm dan teh hrep khan ka nui a ti za ni ber mai. Hemi hnuah hian Damdiai luiah hian kan kal leh fo tawh a, mahse engmah tawn kan nei ngai lo thung. Mana erawh he luiah hian khami tuma kan thil tawn avang khan a hlau ngang a ni ang, vawi khat te mah hi a kal ve leh tawh ngai lo a ni. Nghafuan luia kan thil tawn ziaktu Sangtea hau chhum. Thu hma han nei ve lawk ila, mite angin thu ziak mi ka ni ve lo va. Ka thil tawn pawh a ni ang angin ka rawn sawi pawp pawp mai dawn a, a ngaihnawm nana thubel leh sawi uar chiam kha ka tih mi a nih ve lo vangin ngaihthlak a nuam vak lo a nih pawhin in mi hriat thiamna ka ngen nghal ni teh se. Nghafuan lui hi kan khawhmar lam lui pakhata awm a ni a, lui lian tak a ni lo va, chakai an kai lian thei hle thung. Kum tin mai hian sangha hian fuan nan tak an rawn hmang thin a, an tam thei em em mai lehnghal. Hei vanga Nghafuan lui tih hming pu ta pawh ni reng a ni. He thil ka tawnna hi la rei lo va, Sanghnih pakua kum lai hawl vel, August thla vel ni tain ka hria. Khata ka tawn mai kha a ni a, ka theihnghilh theih tawh ngai lo tur thil ka tawng dawn tih chu hria ila, ka kal duh bik kher awm lo ve. Tum khat chu kan nuin khawihlipui a vei a, hemi tuma a khawihli vei hi a mak khawp mai. A tirah chuan hmur khat chauh hi a mawngah a rawn awm a, pakhat chauh na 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 chu a la na em em hran lo. Mahse, a tuah dawn hnaihah chuan a ur ve thin a, tin, nisa dopui hian na ti zual a, thingtlang lo nei mi kan ni a, hna lah kan tul si. Thahnem a ngai ve bawk nen, lo awm mai mai tura ka tih pawh chuan a duh bik tlat thin lo va, a hnai chhuak leh a kekawr a inchar thin a, na ti ve thin khawp mai. Tuilum a dehsak te tein ka pawh thlak sak thin a, a sawr a lo hun chuan ka sawr sak a, a reh hlen mai dawn emaw ka tih laiin a malpuiah hmawr dang a rawn awm leh a. A ning tawh chuan a let na ei a, a mala mi chu a let mai a, mahse car pawh a vei leh hmain a zak hnuai leh a tha lah te chuan hmur dang chu a rawn nei leh a, hemi tuma mi hi chu a danna a ei pawhin a let leh tawh hauh lo va, tikhan sawr a hunah sawr leh mai ang ka ti ta a ni. Kan nghak ta deuh va, chutiang reng reng chuan khawihlipui chu thla thum chhung teh meuh mai chu chawl loin a vei a ni. A taksa khawi khawiah emaw hmawr thar a rawn chhuah zel a, a tawpah kan beidawng chu kan in entir ta tawp mai. Doctor ten vitamin an lo chua chuta chin chu a reh ta vang vang mai ni. Hetianga a reh tak hnuah hian thla thum chhung lai mai khawihli vei ta chuan chakai a ei chak thu a sawi a sawi mai thin a, kei lah ka la tul ve si a. Kan nu hian khawihli a vei rei tak em avang khan hna pawh min thawhpui ta lo kha a ni a, mahni chauh chuan hna chu a sawt lo nen. Mahse, nupuite chak ber na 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 chu tiin ni khat lek tha thul chu ka ui duh ta bik lo va, kan khawhmar lam lui, Nghafuan lui chu ka pan ta a ni. Hetah hian a ni, ka dam chhunga ka theihnghilh ngai tawh loh tur thil ka tawn tak ni. Zingkar hma takah ka tho a, changpat kan huan ami ka lai a, ka duh khawp ka laih zuah, ka pu te huan ami rua ka zuk sat a, ka raw sah chu fit hnih te te atanin ka sat kak leh a, changpat chu ka sah kakah chuan ka dah diat diat a, an chhuah loh nan ka tawn leh thlap bawk, chu chuan chakai chu ka chiah dawn a ni. Ka inpeih fel meuh chuan zinglam dar sawm lai lo ri tawh. Tukṭhuan ka bar a, ka puar hnuah chuan meizial meizial leh kuhva te ka zuiin ka ei leh te te a. Ka puar a tlak fel hnuah chuan muang changin ka insiam a, ka inpeih fel hnuah chuan nghafuan lui lam pan chuan ka kal ta a ni. Kan nu chuan man teuh turin min chah a, kawngka atang chuan ka liam dawn thleng chuan min lo thlir dauh dauh mai. Kei pawh chuan ka chhuak kha ta bawk a, ka phur ang reng khawp mai. Mahni nupuite chak ber mai man tura kal ka ni bawk nen ka phur sur sur khawp mai a, dar khat bawr velah chuan nghafuan lui chu ka thleng a, thu thlan dai te tein mei ka zu leh a, chumi hnuah chuan ka thil ken chu lui mawng lam panin ka chiah ta a ni. Ka chiah thla zel a, ka zawh meuh chuan tlai lam dar thum vel a ri tawh awm e. Ka chawfun chu ka ei leh te te a, ka ei puan hnuah chuan meizial leh kuhva bawk chu ka tan leh ta. Ka chawlh vang vang hnuah chuan kawr panin ka thil chiah chu ka en chho va, a la hma teh reng nen ka rin ai tak chuan an lo chhuak tha. Lung khawk rawk deuh te chu ka phawk zel a, chakai pawh kan vawikhat hmeh na na chu ka man tawh. Ka kalh chhoh zel lai chuan ka hma lamah chuan tui dai ri bur bur ri hi ka hria. Ka hawi chhuak vat a, ka hmaah ka lan awm ve emaw ni ka ti a, ka thil chiah mite chu an lo la ve mai ang tih hlauhin chakai pawh khawrh tawh lo chuan ka thil chiah chu ka en chho ta zel a, ka thei ang tawka chak chuan ka kal ve zel a ni. Mahse, a mak lutuk, ka hma lawka tui dai ri bur bur chu ka han hmu thei reng reng lo a nih chu. A tui dai nute pawh la fim lo va, chu chang a ni lo, ka thil chiah chu a lo bo hmak hmak zel mai a. Tu emaw chuan ka chakai chiah sa hi an la zel tih ka hrethiam ta mai. Thinrim ru teuh chung chuan ka tlan titih, mahse kawi hnih lai mai ka tlan hnuah pawh chuan tumah reng reng ka hmu lo va, a tui dai rik dan atang chuan chuti vaka inhlat tur kan ni si lo, mak pawh ka ti ang reng viau mai. Tlan duh tawh lem lo chuan ka kal chho ve zel a, nakinah chuan ka penna bul lungpuiah chuan kawr uk hlui dalam tawh ṭet phung ha hi a lo thu a, a che rem em mai lehnghal. Ka han pan hnai a, ka aw ka thian kharh kharh bawk, mahse ka lam chu rawn hawi eih lo va. Ka pan hnai zel a, kan khawmi ang lo tihna ka nei tulh tulh mai. A bul ka han thleng a, ka thaw huam huam a, tuiin khawlh khawlhin, Thiana, engti zia nge ka chakai chiah sai lo lak mai le? ka han ti a, mahse, a kun ngul mai a, engtin mah min chhang lo, hawi pawh rawn hawi eih lo va, ka aw ka thian leh hrawk a, a rawn hawi chuang lo, a darah chuan na lo tein ka va kuai a, mahse, ka kuai her zo hauh lo a nih chu. Thiana tih paina deuh zawk chuan ka kuai leh a, chutah chuan a rawn hawi ta leh mak tak a ni. A ka chu a chal awmna turah chuan a awm daih mai a, a chal chu a khabe awmna turah chuan a awm a nih chu. Mak ka ti lutuk chuan eh tiin ka en tlawk tlawk mai a, ka sawi thiam dan berah chuan a hmai chu a letling zawngin a inhua a ni mai. Chutah le a rawn nui vur vur a, a ding chhuak a, min rawn ban ruau ruau a, ka tawlh hnung hret hret a. Min la nuih sun sun mai zui, ka thil hmuh chu a tak ngei a ni si a maw tiin ka mit ka nuai thin a, mahse a danglam phah hauh lo va, ka mit sulh sulh a, ka thu hnawk tih leh ka khawhmih ka khawhmuh a thim ruai tih chu ka hriat hnuhnun ber a ni. Ka harh leh meuh chuan khua chu a lo thim ruai tawh mai. Ka hmeh en ka dap vat a, ka chakai man te nen a lo la awm thlap bawk si a, ka vel ka chhun kual a tumah an lo awm tawh lo va, rang takin ka penna ah chuan ka tlan phei a, ka mi hmuh pa kha ka mitthla a lo lang a, ka hlau lutuk chu hmanhmawh viau siin ka kal tha hlei thei der lo va, ka khur hlawk hlawk mai ni, ka bawp hi a sai hlak hlak mai nih chu. Mahse, intipachang luin ka kal ve zel a, engmah tawng ta lo chuan khua ka thleng a. In ka thlen chuan kan nu chuan kaip chu a lo phawrh vat a, chakai a hmuh chu a lawm kher mai. Chakai, an kai vak na nge tiin nui ver ver chuan min lo en a, Aw tih chuan ka chhang mai a, ka thil tawn erawh sawi kher ngai ka hriat loh vangin ka intifai a, kan nuin chakai chu a siam nghal a, chaw ka in hnuah chuan ka mu ve ta a ni. Ka muhil mai thei lo chu ka inlet sek mai a, ka thil tawn mawlh chuan min ti mu thei lo a ni ber mai. A tawp a tawpah chuan ka muhil ve ta ni ang chu. Ka beng bula thaw ri ka hriat avang chuan ka harh zawk mai a, ka mit ka meng chiah chu luia ka hmuh pa ngei mai chuan hnai fahranah hian min lo en a. Ka ban chu ka vai nghal fuang mai a, ka tre thawt bawk. Mahse, tumah reng reng ka vai fuh lo va, ka nu chuan enge tiin min rawn ban vat a, ka hawi kual a. Kha pa kha a lo awm leh tawh reng reng lo, engtik lai nge bo hman ka hre hauh lo va. Ka pang a rawn dep a, i khawsik a va sang ve tiin a chhawkna leh tui a rawn la a, min pek hnuah chuan min kuah a, patling pawh ka khur ve hlak hlak thei hial a ni. Kan nu min kuahna chuan ka thla chu a ti muang ta deuh a ni ang chu. Tichuan, a hnu leh hemi zanah hian engmah tawn nei tawh lem lovin kan awm ta a ni. Kha thil mak tak kha eng tak chu ni ang maw? Pu Rozuala thil tawn. He thil hi ka thian paina tak taka thil tawn a ni a, mahse, A tawn hun lai vel hi chuan keini hi chu kan la piang lo va, a rawl thar chhuah hlima tawn a ni a, a hlau hle ni awm e. Fur lai nia zan khat chu ka lenna tur hre lo chu ka thiana te inah hian ka va leng a, ani pawh lenna tur hre lo bik nge Saihlum hrual pah hian tapah meilum aiin a lo awm vel mai mai a, Ka va leng ta chu kan ti ti a, sapel chungchang te leh ram lama chet tlat dan chungchang te kan sawi kai tak zelah chuan Pu Zuala chu kan bulah chuan rawn thu vein he a thil tawn mak tak mai hi a rawn sawi chhuak ta a ni. Amah hi padam thlup mai, ria lampang deuh, hnar ngul sang vah mai leh kut ke vel lian tha tak a ni a, a vanglai chuan kan khawpa chaka an sawi thin a ni a. Khitiang kan sawi duhna chhan chu a thusawi kha ka awi em em na chhan pawh a mizia vang hi A a a mizia vang hi a ni pakhat a nih vang a ni. A sawi ang hian kan sawi mai ang e. Kum sangkhat zakua sawmriat December thla kan hmang zo va, kum thar kan chuang kai ta reng mai. Kum hlui November ah lo vah kan zawh vek tawh vangin dai hnai velah khaileng ka kam e ka ti a ka vak chhuak mai mai a. Thangka ah chhuah ho chu kamna tur a lo tam vei phian nen han ah hawn leh ngawt chu a peih awm lo em mai tiin ka kam ta ngat ngat a. Heta thang a kamna ram hi Sanghar khawthlir ram khua atanga darkar chanve kal vel chauh ni mah se lo atana ṭheh loh ram a ni a, kalkawng vela pekin ka la sawt vak lo bawk. Tichuan thang chu ka kam a, thlasik ni ngang a la ni bawk a, tlai dar thum velah chuan khua chu ngaw hnuaiah chuan a thim deuh ruih tawh mai. Tichuan kei pawh khaw thim tak tak hma khua thlen tum chuan in lam pan tum chuan ka haw ta a ni. Ka kal zel a khawdai hnaih tawh taka tarlung dawh mual kan tih mai chu ka thleng ta reng mai. Helai hmun hi chawlhna atana kan hman fo thin a ni a, amaherawh chu lo atana ṭheh loh ram a nih avang hian a bul vel erawh a hnim deuh vek tawh thung. Chawl khawmuang tawh loh chuan ka kal zel a, tarlung dawh ka kal pel a, kawi khat vel ka kal leh ang tihah chuan ka hma kawng lai takah chuan mipa naupang kum sawmmi vel tur hian kawng lai vaivutah chuan inkhual lem ni awm tak hian A lo thu hraih hraih mai nih chu. Khua chu a thim chhulh tawh avangin tunge nih chu ka va hre chat thei lo va. Mahse, naupang daia sava veh haw tlai vel ni turah ka ngai mai a, chutiangin hlauh inah pawh ka en lem lo va ni. A lam pan chuan ka phei zel a, a bul ka thleng tep tawh. Hlam thum tha bak a awm tawh lo vang tihah chuan naupang chu a tho tharh mai a, ka hmaah chuan a tlan ta a. A tu chu ni maw tiin ka ngaihtuah rauh rauh lai chuan naupang ni ngei a ka hriat chu keimah tiat dawn keimah tiat dawn thaw thang chuan ka hmu ta mai nih chu. A thut avang khan naupang hmuhin ka hmu ta mai mai ni ngei ang tih te chu ka ngaihtuah leh a, mahse a mak lutuk kan inhlat tial tial a a lian tual tual mai nih chu. Zui zel pawh chu ngam tawh lovin ka ding ta tawp mai a, dik tak chuan ka kalna tur zelah a kal avang khan han zui ngawt kha ka ngam ngang lo a ni. Ngawi renga rilru buai taka ka awm lai chuan Pu Thanghnuna ram vak haw lam chuan rawn pawh hlauh mai a, mualpho lovin in ka thleng ve thei ta hlauh a ni tiin a sawi. Heta Pu Thanghnuna tih hi kan khua sakap thei tak mai niin an sawi thin a, Pu Rozuala hian he a thil hmuh hi a hlau hle mai a, a thang pawh a maiin a en ngam lo va, a thianpa Hmingliana nen an va en dun ringawt mai a ni. Thlahrang, ka nu thil tawn mak leh hlauhawm chu Midangin a min hrilh a nia, ka sawi angin kan sawi chhawng leh mai ang e. He thil hi phuah chawp a ni lo va, ka nu chunga thil thleng tak tak min hrilh chhawn a ni. Engmah phuah belh ka nei lo va, ka thiam ang tawkin min hrilh dan kan sawi chhawng mai zawk ang e. Ka pian ve hma thil thleng tawh a ni a, hetih lai hian ka u hmeichhia, kan upa ber dawttu pian lai vel a ni a, khawchhak lampangah in an luah thin a, ka pa hi khaw danga hnathawk a nih avangin inah a awm ngai meuh lo va, chutih lai chuan phone leh mobile vel hi a la awm ve lo va, a kha tawka lehkha thawn leh puarak te hnen atanga tawngka inthawn kha inbiak pawh dan awm chhun a ni deuh mai a, Heti hun laia kan awmna hmun pawh hi ka pa hna vang tho a ni a, mahse ka nu chu rai avangin a awmna tharah chuan a kal ve mai ta lo va. Contract lampang thawk a nih avangin thla hnih thla thum te inhmuh loh chang te an nei thin a, a chang chuan kum chanve dawn te an inhmu lo thui an inhmu lo thin a ni awm e. Ka nuin thil a tawn zan hi ka u a hrin zan a ni nghe nghe a, damdawiin kan hlat a thingtlang a ni bawk a, damdawiin han sawi tur pawh a awm lo hrim hrim bawk. Chuvang chuan nau chhar thiamin inah an chhar mai thin a, ka u pawh chu nau chhar thiamin an chhar a, inah piang a ni. Ka nu chuan zing lamah nau a hring a, chumi ni chuan nau chhartu chuan thil tul dangte tiin nilengin ka nu chu awmpui a ni. Tlai eirawng te pawh a bawl sak vek a, nau chhartu chu thim dawnah a haw chauh a, a haw dawnah hian ruah a sur tan nghe nghe. Zan a lo thleng a, ka nu chu a muhil tep tihah chuan a chhan leh vang pawh awm lem lovin a harh thut mai a, chutah chuan naute hnena an mutna khum sir lam, Chutah chuan naute nena an mutna khum sir lam a lai tak zawn velah chuan hla deuh hlek a hmeichhe pakhat. lo ding run hi a hmu ta mai a, chu hmeichhia chu a dar chen vel a sang kawr var vek ha a ni bawk a, zan thim a nia room pawh chu a thim vek bawk, chu nu kawr var chu a langsar hle mai a, a hmel erawh a sam chuan a hliah vek thung, hmeichhia ding ta reng chu ka nu chuan nau chhartu kha a nih ringin a hmingin a han au va, mahse engtin mah chhang lo, chu hmeichhia chu room kawngka lam pan chuan a kal ta hnuk hnuk mai le. Ka nu chuan vawi hnih vel a han au nawn leh a, chu nu chuan hre lo ang maiin a chhang miah lo va, nau chhartu kha a haw dawnin ruah a sur a, a haw thei ta lo vang a, inah chuan a tawm khawtlai a nih a ring ta ringawt mai. Thlahrang emaw thil dang eng eng emaw a ni thei ang tih a ngaihtuah hauh lo va, kawngka lam pana kal hnuah chuan a ke pen thawm chu a ri chhut chhut mai, a reh zui ta hmak mai bawk. Chutih rual chuan kawngka pui ni awm tak inkhar i hrawk a hre ta. Ka nu chuan ngaihthat lo chang em em pawh a nei chuang lo va, nau chhartu chu a haw ta ni tura a ngai. A mu leh mai a, mahse a tu zingah erawh a ngaihdan chu a dang ta daih mai thung. Zan lama nau nei ni mahse hliamna tak a nei lem lo va, khum atang chuan zunram thiar turin a tho kang thei mai. A tho kang thei mai a, zunram thiar a tih tur tul tul ti turin a tho va. Kawngka han hawn rual chuan tuiin kan in ban chu fit hnih vel laiin a lo chim a, kan in hi bang sang deuh a siam a ni a, heng tui lian laka inven nan hian a ni mah zawk. Ka nu chuan hetiang hian a ngaihtuah ta, a hma zana zan rei tawh taka a hmeichhe hmuh kha hetiang ang tui lian karah hian a haw thei lo hrim hrim ang. Tlaiah khan nau chhartu kha haw lo ni ta se, tui len avang hian zanlaiah haw lo tawp ang a, zing khawvar a nghak ngei ngei ang. Tin, thil pakhat a ngaihtuah chhuak leh ta. Kawngka chu a hma zanah khan amah ngeiin a mut dawnin chhung lamah a kalh thlap a ni a, nau chhartu khan kawngka kha khawih ni ta se, a inhawng ngei awm si a. Ka nu chuan mak ti takin thil thleng chu a ngaihtuah ta neuh neuh mai a, nau chhartu khan Darchina Darchina sei sam a nei lo tih te chu a han ngaihtuah chhuak leh zel bawk nen kawr var a ha lo bawk a, chuvangin zana mi hmuh kha tunge ni ta ang le? Khami zan khan kan upa ber mipa kum hnih kum hnih vel bawr lek kha room ah ka nu kiangah a mu ve reng a, ani chuan kawngka te chu nau chhartu haw hnuah a hawng emaw a kalh awm tawp si lo. Chutia thil awm thei leh thei lo te a ngaihtuah neuh neuh hnuah chuan thlahrang a nih rinna a nei ta chauh a ni. Ka nu hian khatih hun lai khan thlahrang leh ramhuai chanchin te chu a hre ve ngei ang a, mahse thil thlen hun lai erawh kha chuan hlauhna chang a hre hauh lo va, hetianga a ngaihtuah chhuah hnuah hian thlahrang a hmu a ni tia a inngaihtuah hnuah chuan eng ang takin awm ang maw? A awm dan leh a hlauh leh hlauh loh chungchang engmah a sawi lo va, thil a ngaihtuah chhuak a, a tuk leh ah chuan lehkha thawn a rawn thleng a, a unau nu a nupa ber chu khawpuia damdawiin pakhata thih thu a rawn hriattirna lehkha a lo ni a, lung a kalh a. Kem engemaw zat kal ngai a ni ve bawk si a, unaute nana na chu a vuina inkhawmna tel turin a kal ve a, ka nu u boral ta chuan dar chena sei sam a nei a, a thi hma deuh lawk a amah enkawltu nurse in a sawi danin ka nu u thi tur chu khumah a let a let mai. A awmte chu thamin a chhungte hmun hrang hranga awmte hming a lam kual a, amah kan tura an lo kal loh chhan te zawtin a au ruai ruai a ni awm e. Ka u hmeichhia pian zan kha a thih zan a lo ni nghe nghe. Ka nu in zana hmeichhe kawr var ha hmuh hun lai vel kha a thih hun lai vel kha a nih ngei a rinawm a. Damdawiin lama thawk te chuan ka nu hnenah u chuan a thih laiin kawr fual var a ha niin an hrilh nghe nghe bawk a ni.